Ka Pa ropui leh thianghlim min hmangaihtu. Zaina te nangmah fak leh chaw hmunun tha min pe a, vein chhun lamah min ve, kan duh leh kan mamawh te, kan taksa tan tha tur ei leh in te kan nei tawh hnuin Lalpa hei zanin tlai, zaninah inkhawm hun tha tak mai i dawhkan te kan buatsaih leh theih hi kan lawm hle a, nang kan hnenah awm leh ang che. I thu kan sawitu leh kan puan chhuah tur te hi a lo ngaithlatu a lo thlirtu ten tisa leh thlarauva kan lo hlawkpui leh theih nan mal min sawmsak la. Isu nangmah chauh ropui ang che. Eng dang kan mamawh lo. Rangka chak leh lunghlu kan mamawh lo. Sum tam tak kan dil lo che. Thlarau thianghlim erawh kan dil a che. Hei kan thianpa kan guitar lead Jerry-a chu a taksa te chak lo a antibiotic te a khai dawn a, a damdawi lak te mal min sawm sak la, engkim kha tui ni Lalpa a nih pawh i tih tam zet kan hnenah kan zingah a lo tel leh ngei theih nan kan tawngtai sak bawk a ni. Zain lo inkhawm zawng zawng leh lai lo thleng ve uat a awm zawng zawng te tanah pawh kan tawngtai sak e. Kan dil tlawm tak te mal min sawmsak kan inkhawm bul tanga tawp thleng min kaihruai leh turin lei thu kan chhiar tu te mal min sawmsak leh turin Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Rom bung 12 chang kuana ka chhiar anga a remchan leh kan tawp mai dawn nia Bible te kha in duh chuan lo en ve ula Rom bung 12 chang kuana A remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thuthianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Hmangaihna chu verhvekna te verhvekna tel lo ni rawh se. Sual lam chu hua ula a tha lam chu pawm tlat rawh u. Unau hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inleinat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula, Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan Kristian te Kristian te nun dan tur tia kan hmang dawn a ni. Thupuiah Kristian te nun dan tur tih kha thupuiah kan hmang dawn a ni. Helai Bible hian hmangina chu vervekna tel lo ni rawh se a ti a, vervekna tel in hmangaih nei awm a nia. Umm a awm lo in ti em Ludi te kha awm a nia Bawihpui te kha vervekna tel hmangaih nei awm a ni. Chu chu enge kan sawi ang. Nula leh tlangval a inhmangaih em em a. Chu tlangval chuan chu nula chu hmangaih tak tak chu lo nawm chena tur leka hmangaih biah thu a hlan hi. Chu chu verh vekna tel hmangaihna a ni. Chutiang pawhin Lal Isua Pathian ka hmangaih ka hmangaih kan ti a, aw i tip a lo ngaithlatu duh tak teh u, lo uluk te lo thlir lo ngaithla teh u. Lal Isua ka hmangaih ka hmangaih kan ti a, ani a duh zawng kan ti em? Pathian hi kan ti duh dah mah mah deuh hian ka hria a, Lalpan chu chu min hrilh chu chu min hrilh kan ti a, a awihawm lo lutuk a. Kha Sangi leh tun tum inthlan dawnah pawh a then chuan mnf tling tur chu huaisen taka puang lawk te an awm a, Lalpan min hrilh a then kha chu aw ka mumangah hian hmingin min ko a tih ang reng te a tam khawp mai. Pathian hi kan duh duh dan hian hna kan thawh tir tir kan tum niin ka hre thin. Kan ngaihtuahna kan ngaihruat te Lalpan min pawng teng ti ringawt a thenkhat hi chu chiang taka Lalpan min hrilh fak a nih loh chuan kei chu thil hi ka sawi mai duh lo. Amaw chu rilruah hian Pathian thlamuanna te min pe a, Lalpainaw ka thinlunga thil min hrilh tawh reng reng Thleng lo hi la awm lo keimah chuan zawng nei kan lo mahse Bible chang chi chu rilru a lo lang te Lalpa kan chhiar a kan nun hian a lo mamawh hi a ni tlangpui. Tin, sual lam chu hua ula tha lam chu pawm tlat ru tih te hi sual haw si lo Kristian kan tam lutuk a, kan thil tih ang ang te a lan nghal loh avang hian Sual tih te kan pawisa lo a, kan ngam pa em em a. Chung te chu Kristian nun dan tur a ni em? Kristian nun dan tur chu maw Pathian ram chanchin tha hrilh, mite hmangaih, kan hmelma te hmangaih min hotu tan tawngtai. Chuan inngaitlawm taka awm rawngbawl chu chu ni. Lalpan thla hmasa hmasa leh atangin ka nun mian khawi danglam tak tak mai chu ka thin tirim em em maw han chum chawrh tur ang chi te hi insum theihna te Lalpan a thar in min pe leh a nih chu. Lalpa nuna zirtir a tam em em a ka zir thiam tawh hi tih theih loh. Zir tur zei lo nitin a kan thih a ngai nitin a kan nun a ngai bawk thin. A hrawm ka ti thin khawp mai. Hei ven chu ka ka hmui ka ka rilru lai ka rilru a na deuh tlat mai a ven chu marawh chu tawngtai kha ngai leh tlat bawk a. Tauh vanga kak kha ni lo a ka sawi tam lo mai ang a inhre vek tawh tho ang a. Zainah hian ka sual vang pawn lo a palh kha a ni a amah chu an a tan khan tawngtai kha ngai ni tin ka tawngtai ka lawm em em a ka thla muang em em bawk a tin mi thianghlim leh lalpa ṭih mite damlo te pawh ni ila kan thil tih ṭhat te awm anih chuan inchawimawi sak tawn ang u. Kan inchawimawi tawnna chuan keimahnia rah duam a chhuak insawisel ai chuan inchawimawi tawn ila, intichakin in back up tawn ila, intawngtaipui tawn ila turu chutah chuan kan inkarah chuan inkawm ngaihna te intlangnelna te a awm ang a, chu chuan rah duam tak a chhuah mai dawn a ni. Chutiang leh salai pa saw, salai nu saw, a sam meh dan reng reng saw maw, a kal dan reng reng leh a tawngkam reng reng ka ei loh zawng han ti nghal ti nghal ngawt zel kan nih khan chuan engtin nge ka mine Pathian tu kan hrilh ang? Tum khat chu mi pakhat hian min kawm a, a hming ka sawi lo. U Dawngte, Ka hmeichhe pui hian min ngaihzawng tlat mai a a ti. Ka hlau a ni a ti. Khawi mi nge ka ti a. Aizawl mi nia ti a. Vak awm ve ka ti a. Ngawi rawh tawngtai ang kan ti kan tawngtai a. A lo zar buai let tuk kha a lo duh ve hman ni. Mahse Bible ah Bible ah Pathianin A phal loh thu te leh chung te chu vanram an chan loh tur thu te ka thiam ang tawk leh ka phak ang tawkin counselling te ka pek a tawngtai pui lu chuan kut nghat ten ka tawngtai a. Chuan tihian a ti leh a ni. Udungte chutah chuan ka filim a mahse a ti mahse i tih enge thil pakhat sawi loh ila neiin ka hria ka ti a aw a ti. Naupangte mai ni. Damdawi hi a in chi hi ka in ve thin a a ti. Kum min zah nge a kum kha naupang khawp mai kum 20 pawh la kai lo a ni. A ni maw ka ti kan tawngtai kan inhrilh a that loh zia te kan inhrilh a ni hnih leh zan thum niin ka hria ka in buaipui a ka in tawngtai a an chhuah tawh hnu pawn lo kal mai ru pawi lo ka ti gate an lo kal a hetah ten ka hruai tla ka hrilh a hmangaih takin khawngaih na nen, leinatna nen, Kristian nun dan tur nen, nu leh pa thuai loh pawizia te ka hrilh a, mak tak maiin Lalpan min chhan chhuah sak a nih chu. Tunah chuan pasal te neiin Kristian chhungkua tha tak an ni ve ta a ni. Zainah hian Kristian Kristian te nun dan tur lo hian Mizoram kan nung nasa em em a. Kan inhmangaihna velah chu a sum nei leh a hausa sa te sual mah se a thinlung tak tak an thil duh vang te pawn nia kan lo hmangaih ang. Mi hausa deuh tlangval nih zuiin mi kan hriat pawn an hausak vang ten hmeichhe thenkhat leh nula thenkhat te pawh niang a tlangval te pawn nula hausa deuh te pawh niang an thil nei duh vang ngawt pawn an lo hmangaih a niang. Chung tiang hmangaihna ver vek te lungrual mah sela inthurual mah sela hremlun an chhuak dawn lo a ni tih Bible in min hrilh chiang a ni. Zainen Kristian te nun dan tur hian Mizoram hi kan Mizoram hi kan nung em? Mak ka ti em em mai chu. Mizoram te Kristian ram kan intia kan Christmas hei kan neih ve leh til til a kan Christmas dawnah chuan hnih leh zana intur i la khawm tiang tih mai mai nula farpui tur chhas tur. Min lenpui dun awm em? Chu chu Kristian thalai pawl tih tur a ni em? Kan nun dan hi Lalpa hian min en anga engtiah min thlir ang le? Inneihtuah chu kan ngai, ka hria nu leh pa te pawh. Fate buaipui hman leh lo kohhran ringawt buaipui hi in fate hian eng kawng nge an zawh? Tih te pawh hi in chhungkawrah hian in fate kawng dik an zawh em? In fate sualna in hriat meuh chuan a lo nasa tawh hle ang. Chuvang chuan in hman loh tur ka tihna ni lovin fate ina awm an duh tlat chuan inkhawm thulh thak pawn duh leh Pathian tute sawipui la Bible te chhiar la kawm ngei mai rawh. Kan fate ngaihtuah la kohhran pawlah ringawt hming that duhva rawngbâwl kan awm nih chu i sim ang u. Kan tu leh kan fate, kan leiro hlu ber te, kan thih thleng pawh kan chhawm theih chu kan fate an ni. Kan thiannu, kan nau pakhat chuan a ti, Udawngte ka nu leh ka pa chu kohhran a inhmang lutuk, mahse an fate min ngaihtuah hman lo chuvang chuan a ti. Setana tibuai tlat Elka a ti, amah tibuaitu kha ramhuai hming kha maw? Kan intawngtai nasa khawp mai a, chuan mak tak maiin Lalpan min chhan chhuah sak a ni, chu pawh chu. Chuvang chuan kan fate hi kinah kawr takin eng nge an tih, nu leh pa te bulah a ramsanna an sawi ngam em, sawi ngam lo vem? Kan nau pakhat erawh chu maw a ropui ka ti. Kan inkhawm a, Bawitei lo inkhawm na a pain a lo hruai a, a khua sik a. A fanu chu an ti an ti, naupang te mai a ni, kum nga mi vel lek a nia. A pa ka ka khua sik a ti, na chhawkna pek an tum a, a pa min tawngtai la ka dam leh mai ang tiraw a ti. A pa kha a ring hle a ni, a pa chuan a tawngtai a, kha naupang te kha ka tluk lo hle in ka hria. Zainain Kristian te nun dan tura nun lohna kan va ngah em? Kohhranin a member te min vei sela, sawrkarin a tih tur ti sela, engkimah inrawlh vek te hi tum lo ila a thain ka hria. Tumah kohhran ka sawi che lo, sawrkar pawh ka sawi. Sawrkar chuan ram tana tha tur a ngaihtuah anga kohhran mi chuan kan member te thlarau bun awm em tih te kan vei anga kan bial chungah kohhran upa te pawn ka bial chungah hian chhuan chham leh ei tur nei lo te an awm em? A bial te ngaihtuah ve sela, tichuan member te pawh kan thla muang deuh chu mawle ti lo. Tun erawh chuan kan dam lo lek a damdawi in damdawi in kan ti deuh zel a. Kohhran upa te Lalpan a dah sang ke pawn ka dah sang tawngtai dam theihna thleng leh sual ngaihdamna thleng in thuneihna an neih hi Kan upa te hian an hre lo em ni aw tih chaiin ka ngah thin khawp mai. Zainah hian keini member te pawn kan kohhran upa te tawngtai tur te pawn ko ila i ti chak ang u, indawm kang chuan ang u. Kristian te nun dan tur hian kan ram hi i nung pian u, insawisel ringawt leh inderiam ringawt lovin. Drugs addict leh zuin mite kan hmu lian em em a. Chu aia lian sual hi a val tam si em? Mi chhiat hmeichhiat mipatna kawngah ni sela kan duai lo turu. Kristian ram kan ni. Sunday ni ka nula tlangval bike a inphur leng chhuak zut zut ka hmuh tian TKP ah te KTP ah te program neihna ah hian an tel ve lo em ni? TKP te kan ṭan a va ngai em? KTP member te pawh in ṭan a va ngai em? Kan thalai puite sualin a lem mek laiin keini Kristian thalai pawl te hian Kristian nun dan tur dik taka an nun theih nan kawng dik i kawh hmu ang u. Member te pawh i tang ang u keini helai damdawiin awm te pawh a thlawrin he damdawi i awm lo ang u. Kan dam lo te tan nasa takin i tawngtai ang u, min enkawl tu te tan i tawngtai ang u. Dil ruin muang inlawm i kim tura titu kan Pathian hi a dawn si lo. Tin Lal Isua Krista mi hnena lo puang chhuak fo rawh. Hnehna i ka khan a puang lo a nih chu i taksa damna a thleng thei dawn lo a ni. Hnehna puan a ngai, kan do a ngai, sual do a thisen chhuak khawp a kan tan hunah Pathian ropuina chu kan hmuh ngei ka ring. Chumi kher lo pawh chuan Lalpa ropuina a hmuh theih. Lal Davida pawh kha. A beih Goliatha kha chak hle mahse, a mihring chakna loin Israel te Pathian sipaite Lalpa hming a bei avangin hnehna a chang ang khan keini pawh natna leh harsa ngei min chim a, Setanan kan natna mang leh beidawna mang min beih min beih mek lai hian Isua Krista chakna hma chuanin i bei let ang u. Kan hneh ngei ang, hneh chu Lalpan min tiam si a, hnehna min pe ngei ang. Zam loin ringtute i kal zel ang u. Kristian te nun dan tur dik takin i nung ang u. Thupuiah Kristian te nun dan tur tih kan hman kha. Hre reng ila Kristian te nun dan tur dik taka kan nun theih nan he Bible chang Rom bung 12 changkuan hmang hian Lalpa eawin i nung ang u, nungchang mawi leh tha chu i zir zel ang tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar te leh kan sawi tak te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah tawngtaiin i kun ang u. Lalpa i thu tawi te Kristian te nun dan tur tih hmanga sermon kan sawi kha a famkim loin a phual nuai hle tih ka hria a. A lo ngaithlatu leh a lo thlirtu zawng zawng te pawn tisa leh thlaraua kan lo Hlawkpui kan lo hman tangkai ngei tih nan khawngaih takin mal min sawmsak ang che. Nangin min awmpui la min che lo a, helai kan thiante lo inkhawm ve thei lo te leh a awmpuitu te nangmah ngaihsak lova awm te pawn nangmah an hriat theih nan an hnenah thu sawi ang che. Keini pawh kan lo inkhawm vang hian kan chapo reng reng lo kan tih tur dik tak kan ti a ni mai. Vawiinah khan Israel faten an kum bi thar ah chuan an kum lo thar tur lawm nan tawtawrawt an ham tur thu an tlang zarh kha. Vawiinah chuan tawtawrawt te chu Jerusalem ah an ham ta. Hun tawp a hnaih zia a ti lang mek keini pawh Heng hun tawp lo thleng te hian tur te hian Lalpa nangmah rina tul zia min hriat tir sela Kristian te nun dan tur dik taka chhungkawtin kan nun theih nan kal dan min zirtir a min hruai turin Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.